Pathian thu thiang himi lo nga thla ang u Deuteronomy bungkhat thuma shruai heng thu hi Jordan chaklam thaler paran le tofel le laban le hazerot le dizahat inkara suf badep araba amosian Israel mi zongzong hena asoi chu ani horep tlang atangin kades barne chu ser tlang lam konga ni som le ni khatkal ani tin kum somli kum thlasom le thlakhatna chu mi thlani khatni chuan heti hi ani a lalpan an mani shiltura thu apek ang zongzong chu Israel a thla te hna mosian soya hesbona amor holal sihona le edrei le astarota basan lal oga atha hnu in Jordan chaklam Moab rama he dan hi mosian puang tramta a lalpa kan pathian chuan horep tlanga min bia a he tlanga hian in omrei tok to e in suan to ula kal chuak ula amor ho tlang rama le a chevel zongzong araba a te tlang rama te phai rama te chim rama te kanan hote omna tuifin riat kama te le Lebanona te luipui Euphrates lui thlengin kal ro u ngai te u ram chu ka peto dia ma che u inpu Abraham te Isaac te Jacob te le an hnuwa an thla le zel te hna chechama lal pana pek ram chu valwa ro u ti in mosian rorel tu tur te arwat tin chu milai chuan in hna keima ngut chuan ka zo lo che u a lalpa in pathian chuan atipung che u a ngai te u tuna hian in tamlam chuwana arasizat zatalo ni ta a lalpa in pile pu te pathian chuan tun aya alet sangin tipung che usela atiam che u angin mal som che u ro se engtin nge keima chawin in boina te in phurit te inin hir ngau na te chu ka phur zo ang in namjinga mi fing mangshami chinchang shami te in thlang chuak ula in chunga ho tuwa ka siamange ti in ka bia che u a tin nangnin ithil soi chu kan ta na thahle mai ti in mi changa chuti chuan in nam ho tu te chu ka poma in namjinga mi fing chinchang shami te in chunga ho tuwa ka siama sang chunga ho tu te za chunga ho tu te somnga chunga ho tu te som chunga ho tu te puipa te po tin chu milai chuan in rorel tu te chu in unau te kara thu chu ngai thlak sak ula unau le unau kara le ramdang mi a ompui ne na an kara fel takin rel ro u rorel na a thleibi kin nei tur ani lo mi te le milian in angreng in ngai thlak sak tur ani tuma in hlau tur ani lo rorel na chu pathian ta ani si a in ta na thu khirlu tuk chu ka hne na in ron thlen thinanga tin chu ka lo ngai thla thinang ti in thu ka pe a tin chu milai chuan thil in ti dan tur zong zonga thu ka pe che u a kades barni khwa atangin en thlatu te an tir tin lalpan thu min pek angin horep tlang atang chuang kan chuaka amor ho tlang ram kunga thaler zau tak le rap thlak tak in mu kha kan kal tlang veka kades barni khwa kan va thlenga tin in hena lalpa kan pathian in min pek amor ho tlang ram chu in lo thlengta a ngai te u lalpa in pathian in ram chu apeto diam chu ani chho ula lalpa in pile pu te pathian in alo soi to angkhan han lo ro u lau su ula zam hek su kati a tin ka hne na in local veka aram te va thli thlaya kan chhona tur lam kong le kan vakal na tur kho chanchin te min ron hril le turin kan ma a mi vatirila in ti a chu chuan min tilom hle maya ti chuan in zinga mi som le pahni nam khata pakhat zel ka thlanga ti chuan an chuak ta a tlanga chuan an lon chowa eskul ruam an han thlenga an en thli thlai veka churama theite chu an lova min ron hona chanchin min ron thlena lalpa kan pathian in ram min pek chu thatakani an ti a nima sela in chhodu lova lalpa in pathian thu pek chu in helsana in puan ina te in phun noya lalpa chuan min huat awang in min ti boral tura amor ho te kuta pek turin ai kuptara mata min hruai chhuakani khoya chuan nge kan han chhowang kan unau te chuan mihring chu kan ain an liana an sang jok boka khwa te chu alian hle a van tungin kula nei tin anak ho thla te po kan hmu boka ti in kan thinlung an ti tuya in ti a tin ke in hne na an mani chu tri su la law bok hek su
lalpa in pathian in ma hruai tu chuan in mit mu ai kuptarama ati saktak che u zong zong ang khan a bei puyang che u a thalera po mi in afa apua angin lalpa in pathian chuan he mi hmun in thlen thleng hian kong tluan in apuak zia che u in mu kha kati a nima sila chuti chung pu in puan in zana tur zon sak tur le in kalkong ko mu tur zana meya chuna chuma in ma hruai tu lalpa in pathian chu in ring lova Israel te lalpan ashem tin lalpan in thu soi chu alo hria a thinrima he chuan sual takami hi chuan pakhat te ma in pile pu te pek tura chhia ka chamram thatak chu an hulawanga jefune fapa kale ba chau lo chuan ani zongin a hmu ang avara ram chu amale afa te ka pe ang ani chuan lalpa chu apom ta tawangin ti in chhia achama nangma ni awangin ka chunga po lalpa chu a thin ura nangpo hi chuta chuan ilut lawang irong bol tu nu na fapa zo so hi chu alutang ani hi fuiro Israel ho te chu alwa tir don ani in fanau te te ralla kin an lamayang in tile tuna achia athala shelo in fa te hi an lutanga anni chu ka pe anga an lo ang nang ni ero chu in suan ula tuifin ria sen lama thalera kal ro u ti in tin nang nin lalpa chunga kan lo sualta ani kan han chowanga lalpa kan pathian in thu min pek zong zong angin kan han beyange ti in mi changa ti chuan in do na thuam hno in bel thewa tlanga han chho chu thil na me na in ngaya tin lalpan ka hne na chho su han bei bok hek su in zinga ka om si lo in mel ma te chuan an lo ti hlum da ang che u an hne na ti ro mi ti a chu chu ka hril che u a in pom lova lalpa thupek chu in helsan ta zoka tlanga chuan in han chho luita a tin chu tlanga om amor ho chuan an lo bei che u a khwai mi angin an lo che u a sera tangin horma thlengin an thatzel che u a tin in lo kir le a lalpa ma a in trapa nima sela lalpa chuan in o chu angai thadu lova abeng po aron chidu lova chuti chuan chuta in om chung chu han ngai to in kadesa chuan rei takin omani bung ni na thalera an vak tin kanin suana lalpan ka hne na asoi angin tuifin ria sen lama thalera kan luta a ser tlang chu rei tak kan vela tin lalpa chuan mi bia a he tlang hi in vel rei tok to e mar lampanin in suan to ro u mi pui te chu ser tlang a om esawa thla in unau terama in kal tlang don ani anni chuan an lo hlawang chu a chu wangin fim khur hle ula beisu ang chu an ram chu a khoi ilaima ke pha ara khoplek po ka pedon hau lo a cheu ser tlang chu apuala esawa ka peto ani an cho te chu in eya sumin in leyanga tin an tuite chu in ina sumin in leibok turani lalpa in pathian chuan in tho apianga temal asom thin cheu a he thaler zau tak hi in kaltlang dan te chu a hresi a heng kum somli chung jong hian lalpa chu in hena a oma engma in tlak cham lo kha ti in thu pero ti in chuti chuan elat le ezion gebar atangin araba konga kalin ser tlang om esawa thla kan u nau teram kan pal tlanga tin kanin suana moab thaler lama kan kala tin lalpa ka hnena moab ho chu ti boy su ula ral bein be su anram chu in puala ka pedon lo chu lota thla te puala ar chu ka pedon ani tun malam chuan anak ho angin million le tamle misang pui em ho an om thina chung ho po chu anak ho ang bok refa ho ti an ni a nima sela mo a pho chuan em ho an ti thin ani tun malam chuan ser tlanga hian hor ho po anom bok thina nima sela esawa thla te hian an lo saka an thata a hmuna chuan anom ta a Israel hovin lalpan an puala apek ram an ti ang khan chuti chuan tho ula zeret lui chu kan ro ukhai ati a ti chuan zeret lui chu kan ta a kades barne atangin kan chuak le a zeret lui kan kana lalpan an hne na chhia acham anga mi puizinga chu mi chhuana ral ka mi zong zong an mang vek inkar chu kumsom thum le kumriat ani mi puizinga ta an boral der malo chuan an mani ti boral torin lalpa kutin atai reng boka chutianga mi puizinga taral ka mi zong zong an borala
an lo thi zo hnu chuan heti hi ani a lalpan min bia a voina hian Moab ram ar chu ikal tlang tur ani a tin amona thlate ep iwa thlen hnai po in ti boy su la be hek su amon ho ram chu ipwala ka pidon lo che lota thlate pwala ka pito ani chu po chu refa ho rama ngai ani bok chu ta chuan tun hmalamin refa ho an om thina nima sela amon ho chuan zamzum ho an ti thina anak ho anga milian le tamle misang pui pui an ni a nima sela lalpan ati boral saka an lu ave ta thunga an huna chuan an om ta a ser tlang om esawa thlate chu hor ho alo ti boral sakla ya ati ang khan ti chuan an lu ave ta thunga an huna chuan tun thleng hian an la om ta ani tin gaza thlenga khote te a om f ho chu captor atanga lo chhuak captor hovin an ti borala an huna chuan an om ta a tho ula kal chhuak ula arnon ruam kan ro u ngai te u amur hi hesbon lal si honale aram chu kapito che u ani lo phot ula ral bein be ro u voina hian van hnuai chhina nam tin chunga chuan nangma tri na le launa ko om tan tir anga i chanchin an lo hria anga an khuranga nangma awangin na tak tuarin an omang ti in Israel ten lal si hona an hne tin kedemot thaler atangin hesbon lal si hona hne na rem thukengin mi ka tira irama hian mikal tlang ti ro khai lamliana zel kakalanga dinglama emo veilama emo po ka peng lawange ka eya cho alein sumin milei tiranga ka ina tuipo sumin milei tir ka ina tuipo sumin milei tir bokanga Jordan ka nalalpa kan pathianin min pe karam kalu malo chuan sera om esawa thlatele ara om Moab ho miti ang khan mikal tlang tir ngot mai ro khai ti in nima asila hespon lal si hona chuan arama min kal tlang tir phalwa lalpa in pathian chuan in kuta apek theina tur che u in aril ru ati khawa ati lu lulani in hria tak ang hian tin lalpan ka hnena ngai te si hona le aram chu ka pedon ta che ani aram chu nei turin lo phot mai ro miti a ti chuan si hona le ami te zong zong chu zaha sa min be turin an lo thoka tin lalpa kan pathian chuan min pe a ti chuan amale afapa te le ami te zong zong chu kan thata tin chu mi tum chuan a khwa zong zong chu kan la a chung khwa a mi hring zong zong chu mei chhia le an fanau te te nen lam kan ti boral veka zo reng reng kan nei lova kan lak khwa aral la ka kan lak thil le ran te chau kan puala kan la ani arnon ruam fema aro e ratanga gili thlengin kan tan sang lu tu khwa a om hau lo maya lalpa kan pathianin min pe vekani amona tha te ram chau in hnai lo ani zabok luile lamkam zong zong le tlang rama khwa te le lalpa kan pathianin min khapna apiang tenen bung thum na Israel ten lal oga an hne chuti chuan kanin suana basan konga kan chowa basan lal oga le ami te zong zong chu edre yamin beiturin an lo thoka tin lalpan ka hnena ama chu hlau su ama le ami te zong zong le aram chu ikuta ka peto dia mani hesbona om amor ho lal si hona chunga iti angkhana chunga iti don nia ati a chuti chuan lalpa kan pathian chuan basan lal oga po ami te zong zong nen kan kuta ape a ti chuan pakhat te ma zo saklovin kan that veka chu mi tum chuan a khwa zong zong khosom ruk basana oga ram argop ram zong zong chu kan la veka kan lak saklo kho pakhat te ma a om lo heng khwa zong zong hi kul sang tak tak kong khar le kalna nei vekani a kul nei lo khotam tak tiam lo po in hesbon lal si hona chunga kan ti angkhan kan ti boral veka khwa a mi hring zong zong chu kan ti boral veka mei chhia le an fanau te nen lam ame ro chu ran zong zong le khwa aral la ka kan lak thil te chu kan puala kan la a chu mi tum chuan Jordan rala om amor holal pahni kutata chu arnon ruama tanga harmon tlang thlenga ram chu kan la a chu harmon chu zidon ho chuan sirion antia amor ho chuan sinir anti ani phairam khwa zong zong le gili drum zong zong le basan ram zong zong nen basan rama oga ram khwa selikale edei thlengin basan lal oga chau ani refa ho zinga la om chhun chu ngai te a khum chu thir ani amon thla te khwa raba a chuan ala om reng ani lom ni
mihring tonga te in adung lam tong kwa awang lam tong li ani Jordan lui kho chak lama kho sata namte chumi tum chuan chumi ram chu kan lo a arnun ruam kianga aro era tangin gili tlang ram zat ve thlengin chuta kho omte nen riu ben ho le get ho ka pe a tin gili drum la om zong zong le oga ram basan zong zong chu manase namzat ve te ka pe a argo pram zong zong le basan ram zong zong chu hei hi ri fem ho ram an ti bok thina manase fapa zaira chuan argo plam ram zong zong gesur ho le maka tho ram thlengin la a chung chu basan chu ama ming cho in havot zaira atia tun thlengin ala tireng tin gili chu makira ka pe a tin riuben ho le ga tho chu gili te tanga arnon ruam lai tak thlengin an ram chin atan ka pe a aramona thla ho ram ri zabok lui thlengin tin araba le Jordan po ram ri atan kinere ta tanga pisga chaklam pangper hnuaya tuifin riat al araba tuifin riat thlengin tin chu milai chuan lalpa in pathian in heram hi in puala ape che u ani Israel thla in unau te ma a in mi hoi sen zong zong chu in ral thuamin hankal vero se ama ero chu nangma ni anga in unau te chulal panral muang asiam ma le lalpa in pathian in Jordan ralaram apek chu an lua ve ma lo chuan in nu pui te le in fanau te le in ran te chu ranin nga ti ka sia a in khwa ka pek tak chu a hian lo om sela ti chuan in pual theu tura ka pek chu a hian in lo hole theu don nia ti in thu ka pe chu a tin chu milai bok chuan zo swa chu lalpa in pathian in chung lalpa ni te chunga thil ati zong zong chu imitin a moveka chu tiang tak bok chuan in lu na turam zong zong chunga lalpana tiang an mani chu hlau su ang chu a be pui tu chu chu lalpa in pathian ani si a ti in thu ka pe a kanan rama mosia alu ve phal ani lo tin chu milai vek chuan olalpa pathian ichia lo hne na hian iro puizia le ikut chak tak chu ilan tir ta phot chu ani a wana emo leya emo hian ithil ti ang le ithil ti ro pui tak ang ti thei pathian hi tunge om mikal tir la Jordan rala ram thatak chutlang moi tak le Lebanon chu mi hu tir te khai ti in lalpa chu ka ngen chiama nima sela nangma ni awangin ka chunga lalpa chu athin ur hle a ka thu chu apum lova ti chuan lalpa chuan tok to ro se he thu a hian mi bele to su piska tlang chi pa han chuang la thang lama te mar lama te chim lama te chak lama te imi than len la han thlir ro Jordan hi kan don lawani ama ero chu zosua hi thu pela fui thala ti chakro heng mi pui te hi a hruai kai dona I han hmu turam chu alwat tir don ani miti a chuti chuan bet pe or e pruama chuan kan omta ani kha bung lina thu oi turin mosian Israel te afui khaile o Israel mi te u lalpa in pile pute pathian in ram apek che uchu nungdama in lua theina tura in pom tura ka zertir thin che u dan te le ro rel te chungai tharo u lalpa in pathian thu pek ka pek che u hi in pom theina turin thu ka pek che u hi in bel cha tura ni lova in tikiam tura ni heklo baal pe ora wanga lalpa thil ti chu in mitin a hmu a baal pe or betu zong zong te chu lalpa in pathian in inzinga ta ati borala lalpa in pathian wan tu apiang te ro chu tun thleng hian nungdamin in la om thewa ngai te u in valua tur rama po in zom zel turin lalpa ka pathian in thu mi pek ang takin dan te le ro rel te chu ka zir tir che u a chu ti chuan ula zom ro u chu tak chu heng dan zong zong te hi ria a he hnam ro pui tak hi mi fing tak le thil hremi tak an ni ngei mai ti tu hnam te mit mu a chuan in fin na le thil hremi in ni na ani ang kan ko apiang lalpa kan pathian in min hnai anga an ma ni hnai thin pathian nei hnam ro pui tunge om ve heti taka fel dan te le ro rel te tuna in ma a ka zam zong zong ang dan nei hi hnam ro pui dang tunge om ve engpo ni sela fim khur ula ngun takin in vong phot mai ro u chuti lo chuan in mitin athil hmu te chu in thei hilang
in dam chung in thin lunga ta abo da ange in fa te le in tu te zirtir ro tin horep tlang lalpa in pathian ma a in dina lalpan ka hne na mi puite chu min ko khom sakro leilunga anom chung zonga mi tri dan an zir theinan le an fa te zirtir turin ka thu te ka lo hriat tirange mi ti ni po kha in theihil da ange ti chuan in lo hnaya tlang bula chuan in lo dinga van lai zol tongin tlang chu thim te chhum te thim cha muk te om tirin akang ta a tin lalpa chuan me tang chuan aron bia chu a athu soi chu in hria a nima sela ri ruang eng ma in mulova o chau in hria ani athu thlung zom tura thu apek chu thu som pek chu in hne na apuanga lungphek pahni a azia ka tin chu milai chuan lua tura in vakai na rama in zom turin dan tele ro rel te zirtir turin lalpan thu min pe a milem belo tura fim khur tur chu wangin fim khur hle ro milem te in siam chopin apa ang emo anu ang emo leya apa ang emo anu ang emo leyaran ang emo boro ka thlok thin savathanei ang emo leya awa awak mi ang emo lei hnoi tuya sangham zinga mi ang emo te siamin inin ti cheda rualange horep tlanga mei atrangalal pan aron biak ni che ukhan ri ruang engma in musi lova ani lo le van lam in han hoya ni te tha te arsi te vanami zong zong te reng po in han mu in lalpa in pathian in van hnuai china mi zong zong arwa sak te chuan a hip ang che uwa in bia anga an rong te in bol mai da rualange lalpa chuan ami te aro ni turin thir ro tuina ata ai kupta ramata chu a hruai chuak zok che u ani tuna in ni ang hi chu ti changpo ni lovin anma ni awangin la nangma ni awangin lalpa chu ka chunga a thin ura jordan lui chu ka kan lova in lu ata naram thatak lalpa in pathian in apek che uwa chuan kalu lo nan chhia acham boka ke chu heram thi tur ka ni a jordan lui chu ka kai don lowani nangni ero chu in kayanga churam thatak chu in lu ang fim khur hle ro lalpa in pathian thu thlung in laka athun chu in theinghilanga lalpa in pathian in eng an puima a siam a phallo milemte in siam chopda rualange lalpa in pathian chu kan ral hmang mei thik thu chetak pathian ani si a tu le fa te in han neya chura marei fe in om hnu a in ti kholova enge mo an puite amilem siam chop mai te indina a thin ti ur tura lalpa in pathian mit mu a thil thalo in ti vai chuan jordan kana in valua tur ramata chu in boral thuai mayang ti in chungchang thu a min hriat puitu atan tu na hian leile van ka somani in cheng rei lovanga in boral vek mayang lalpa chuan namtin zinga ati darang cheu namte zinga chuan tlem te chawin in omang chuta chuan pathian thingle lunga mi hring siam mu thei hleilo hre thei hleilo ei thei hleilo rimpo hre thei hleilo te in bia anga nima sela chuta po chuan lalpa in pathian chu in zona in thinlung zong zong le in rilru zong zonga in zon chuan in hule ang hri oma in oma in chunga chung thil zong zong chu alo thlen huna atopa chuan lalpa in pathian lam in lo hoile anga athu chu in pom to anga lalpa in pathian chu za ngai thei tak pathian ani si a athla thlam lawang che u a ati boral lawang che u a in pile pu te hne na chechama athut thun chu a thei hil hek lawang in omma tun hmalam te chu han chhut ula leilunga pathian in mihring asiama chin van hnuai china hetianga thil ro pui hi a om nga in hriat ani ngai emo chu mei atanga thuron soi in hriata in lanun cheu si na pathian o mi in an hrenga in namdang zinga ta fiana te chinchhia na te thilmak te indona te kuchak tak te ban phar te thilrap thak tak te alalpa in pathian in mit muwa ai kupta rama ati zong zong anga nam hruai chuak ngam pathian an om ngai emo chu lalpa chu pathian ani ti in hriat theinan in hne ti lan ani a ama lo chu adang reng an om lo azir tir nan che uwan atangin a o aron hriat tir che u a leichunga hian a mei pui chu a hmu tir che u a mei atanga athu chu in lo hria a
in pi le pu te amanga ya wangin an hnuwa an thla te chu a thlang chewa ama telin a thil ti theina ro pui takin hnamdang in aya ro pui le thil ti thei jok a hno chhuwa sak chewa an ram chu lua tura lu tir cheu in ai kuptar mata chu a hruai chhuak chewa tuna in ni ang hi chu wangin tuna hian in thinlunga vong ula chunglam wana le hnuai lam leya hian lalpa chu pathian ani ti hre ro adang reng an omlo kumkhwa atana lalpa in pathian in apek che urama chuan nangma ni le in thla te tana thatur le in chen rei theinan adan te le athu pek te tuna ka pek che u hi in zom tur ani ti hi Jordan lui kho chaklama hum him na khwa te chuti chuan mosia chuan tual thattu a then om khoveng tun ma po a khwat lem lo that pal tu tual tlan na Jordan ral ni chhuana lampanga kho pathuma ruata chung khwa a enga po atlan chuan a himanga chung chu riu ben ho puala thalera tlang zola bezerte get ho puala gili taramot te manase ho puala basana golan te ani a Mosian pathian hne na ta dana dong tin heti hi Mosian Israel thla te dana pek chu ani heng hi ai kuptara mata an lo chhuala ya Israel thla te hne na Mosian Jordan rala Mosia le Israel thla ten ai kuptara ma an lo chhuala ya an tha hesbona amon holal si honarama bet peor zon ruama asoi hriat tirna te dan te rorel te chu ani aram le basan lal ogaram Jordan ral ni chhuwa na lama amor ho lal pahni teram chu an lo a arnon ruam fema aroer atanga sion tlang thengle Jordan ral chak lampang araba zong pisga pangper hnuaya araba tuifin ria thlengin bunga na thusom pek tin Mosian Israel ho zong chu a ko khoma an hne o Israel mi te u in zira in pom tura dante rorel te in bengshia ta vo ina ka soi hi ngai tharo u lalpa kan pathian in hore pa chuan kan hne na thu athunga lalpa chuan he thu hi kan pi le pu te hne na khan athung lawa keini ho tun thlenga mi nung dama la om zong te hne na nge hian ani athun jok ni lalpa chuan tlanga me atangin in matonin abia che u a chu milai chuan lalpa thu ko mu tur che u in lalpa ne na in kara kadinga mei awang chuan in hlau si a tlanga chuan in han chholawa ke hilalpa I pathian ai kuptara mata boy ata hruai chhuak tu chekani keima lo chu pathian dang reng I nei tur ani lo milem siam chop chunglam wana mi emo noilam leyami emo lei hnuailama tuyami emo a eng an puima I in siam tur ani lo chung chu chibai I buk tur ani lova an rong I bol tur ani heklo keilalpa I pathian hi pathian thik thu chia pa te kholo na awanga fa te shem thin mi hotu te chu chuan thumna le chuan li na thlenga shem thin le mi hmangaya ka thupek te pom tu sang tam tak te chunga khongai na lan ti thin kani hi lalpa I pathian hming chu ilam mai tur ani lo lalpa chuan a hming lam mai tu chu thiam lo chantir lovin a chwa don si lova lalpa I pathian in thu apek che angin cholni chu thiang hnim reng turin serro ni ruk chungin I thokanga I hna zong chu I thok tur ani ani sari ni ero chu lalpa I pathian tan cholni ani e chu mini chuan hna reng I thok tur ani lo nang po in I fapa po in I fanu po in I boy pa po in I boy nu po in I bong pa po in I sabeng tung po in I ran a enga po in I inaram dang mi te po in nang maang boka I boy pa te I boy nu te po an chol theinan nang po ai kuptara ma khan boy ini to a lalpa I pathian in chuta ta chu kut chak tak re ban phara a hruai chhuwa che ini ti shereng ro chu wang chuan ani lalpa I pathian in chol ni ser tur thu apek chani lalpa I pathian in thu apek che angin inu le ipa I choi moi ro ti chuan lalpan rama peka che hian I hmui ngi langa I dam rei don nia tual I that tur ani lo I uire tur ani lo I ru tur ani lo I veng te chunga hretu dera I in siam tur ani lo I veng te nupui I ot tur ani lova I veng te in emo alo emo aboy pa emo aboy nu emo abong pa emo asabeng tung emo I veng te thil a engama I ot tur ani lo ti in heng thu te hitlanga meite chhum te
thim cha mu patang te in lalpan oring takin in zawaya pungkhom ho hne na asoya abel cha le chuang lova chung chu lung phek pahnia aziaka mi pe a mi puin an hlau tin tlang chu akan laya thima tanga o chu in han hriat chuan heti hi ani a min ron hnaya in nampui pa zong zong le in upa te chuan tin ngai te lalpa kan pathian chuan kan hne na aro pui zia le alen zia alan tira mei atanga a o chu ka hria a pathian in mihring a biak po a thi na ani chuan lo na chu vo ina kan lo hreta a chu wangin enga nge kan thi ang he mi mei na satak hian min kang ral mayanga sin lalpa kan pathian o chu kan hriat le chuan ka thima yang mei atanga pathian nung o kan hriat anga hre adam si ti sapu zong zong zinga tu nge om nangin varhnaila lalpa kan pathian in asoi tur zong zong chu wangai thate khai tin lalpa kan pathian in hne na asoi zong zong chu nangin kan hne na isoyanga ti chuan kan lo ngai thla anga kan zom don nia in ti a tin mi biak laya in thu soi chu lalpa na lo hria a ti chuan lalpan ka hne na heng mi puiten in hne na thu an soi chu ka lo hria a an thu soi zong zong chu a tha hle mai chu tiang ril ru chu puthin sela o mi tri anga ka thu pek te chu an zom fowanga an ma ni le an fa te po kum khwa in an hui ngil hle tur an hne na in puan ina te va horo u tiro nangero chu ka kianga dingla lua tura ram ka peka an pom tura izir tur thu pek zong zong te dan te ro rel te chu ka hrilang che ati a chu wangin lalpa in pathian in thu apek che u anga ti turin fim khur ro u dinglama emo veilama emo in peng tur ani lo in valua tur rama in oma in muingil na tur le in chen rei theinan lalpa in pathian in thu apek che u kong in zo tluan chuak tur ani bung rukna thu pek ro pui tin lua tura in vakai na rama in zom tur le nangni le in fapa te le in tupa ten lalpa in pathian chu in tria in dam chung zong zonga adan zong zong le athu pek ka pek chu hi in zom na tur le in lo chen rei theina tur lalpa in pathian in nangma ani zirtir tur thu min pek thu pek te dan te ro rel te chu heng te hi ani chu wangin o Israel mi te u in muingi la lalpa in pi le pu te pathian in atong tiam che u angin nute tuile khoizuluan na ramana sataka in lo pun theinan ngai thla ula zom turin fim khur ro u o Israel mi te u ngai thate u lalpa kan pathian chau chu lalpa ani a lalpa in pathian chu in thinlung zong zong in rilru zong zong in chakna zong zong in hmangai tur ani tin heng thu vo ina ka pek che u hi in thinlunga acham renganga in fa te thanim ngai takin in zirti ranga in ina in thut lai te konga in kal lai te in mut lai te in tho hun te in soi thin tur ani tin chin chiana atan in bana in zemanga in mit le mit in kara chalhren na atana ombok tur ani tin in kong kabianga te in kong khara te in ziak tur ani thu pek oi lo hlo om zia tin heti hi ani anga lalpa in pathian in pu Abraham te Isaka te Jacob te hne na chhama apek che uram in din ni hau lo khoro puile moi tak tak te in ti kha ni hau lo thil thatin renga khat in te in chun ni hau lo tui khur chhun sa te in chin ni hau lo grape khwan le olive thing te omna a hruai lu che u a in eya in tlai hle hun chuan fim khur hle ang che u chuti lo chuan ai kupta ramata boya ta hruai chuak tu che u lalpa in pathian chu in theinhil mai da ange lalpa in pathian chu in tri anga ama rong chu in bolanga a hming chalin chia in cham tur ani pathian dang in velami te pathian te chu in betur ani lo in zinga om lalpa in pathian chu pathian thiu thu chhia ani lalpa in pathian thin chu in chunga a thokanga leilunga ta hi ati boral mai da ang che u masa a in fi ang khan lalpa in pathian chu in fi atur ani lo lalpa in pathian in apek che u thu pek te athu hria tir te adan te hi fim khur takin in zom tur ani
in huingil na tur le lalpan asoi to anga in hmel ma zong zong no chuak tura lalpan in pi le pu te hne na chia alo cham to ram thatak chu in valua theinan lalpa mit mu a dik le tha chu in ti tur ani tin in fa ten lalpa kan pathian in thu apek che uthu ria tirte dan te ro rel te hi eng ti zia nge ni le ti anakin lama an la ron zo hun che uchuan nangnin in fa te hne na ai kuptarama faro aboi kan ni a lalpan ai kuptarama ta chu kutchak takin min hruai chhuaka tin lalpan kan mit hmuh ai kuptaram chunga te faro achunga te achung te zong zong chunga te chin chia na le thilmak na satak le mang an thlak takte a en tira keini ero chu min pek tura kan pi le pu te hne na chia alo cham ram chu min pek theinan chuta ta chu min hruai chhuaka ti chuan heng dan zong zong hi zom tur le kan thadring na tura lalpa kan pathian chu tri turin lalpa chuan thu min pe a vo in anga nung dama min zuwa reng theinan a thu min pek anga lalpa ma a thu pek zong zong zom tura kan film khul chuan kan tan dam na ani don ani in ti tur ani bung sari na lalpa pual nam lalpa in pathian in invalua turama a hruai lu che u a in ma a hnam tam tak hit hote girgas hote amor hote kanan hote paris hote hif hote zebus hote in ayaro puile thil ti theizok nam sari te a hno chho hun le lalpa in pathian in apek hun che u a in tha huna chuan in ti boral vektur ani anma ni nen thu in thlung tur ani lova in khongai tur ani heklo nupui pasala in nei tur ani heklo in fanu te chu an fapa te in nei tir tur ani lova an fanu te chu in fapa te in nei tir tur ani heklo in fapa te mizui lai hi pathian dang te biak na lama an hruai koi mayanga tin lalpa thin po chu in chunga a thokanga ati boral thuai mayang cheu an chunga hetiang hian in ti jok tur ani an mai cham te in ti chimanga an lungphun te in ti ke somanga an aseri te in kitanga an milem siam chop te in hal vek tur ani lalpa in pathian tan nam thiang hlim in ni si a leilunga nam alwa leilunga nam a hluana apwal bik ni tur lalpa in pathian in a thlan che u in ni a namdang aya in tamawangin lalpan in chunga a hmangai na afuk tira a thlang che u ani lova namdang zong zong a nam tlem ber in ni asin lalpan a hmangai chu awang le in pi le pu te hne na chia alo cham chu hlen adu awang zokin asin lalpan ai kupta lalfaro akut ata kutchak takin boy ata atlan chhuah che uni chu wangin lalpa in pathian chu pathian ani ti hriru pathian rin om ama hmangaya athu zom tu chunga chhuan sang thlenga thuthlung le khongai na ngat renga ama hotu te ti boral tura anma ni chungla la athung rul thin ani ama hotu te chu arial rei lawanga anma ni chungla la a athung rulang chu wangin thupek te dan te ro rel te zom tura vo ina thu ka pek che u hi in zom tur ani thu oi wanga mal som na don tur tin heti hi ani anga heng ro rel te hi in ngai thlaka in zoma in ti awangin lalpa in pathianin in pi le pu te hne na chia alo cham thu thlung le khongai na chu in chunga a ngatanga a hmangai ang che u a mal asom ang che u a ati pungang che u pek tura in pi le pu te hne na chia a cham rama chuan in rila ra le in leira po mal asomang in bu te in wain te in hriak te in bong no le in beram no te po nam zong zonga mal som na dong na saber in ni anga in zinga a meya pa ching reng reng anom lawang in ran zinga po tin lalpan hri zong zong ati kian sak vekang che u a in hria to hnu ai kuptaram hri te chu in chunga alen tir lawanga a hotu te che u zong zong chunga alen tir zokang lalpa in pathian in apek tur che u hnam zong zong in ti boral vek tur ani in khongai tur ani lova an pathian te rong po in bol tur ani lo in tan thang ani don si a in ril ru a heng hnam te hi kan ai nan tam si a eng tin nge kan lu chhuat hiang ti in ni chuan an ni chu hlau su la lalpa in pathian in faro le ai kupta mi zong zong chunga athil ti te kha hreng ro u in hreng ro u
fiana na satak in mit nge ya in mu te chin chiana te thilmak te kutchak tak te ban pharate alalpa in pathian in ashwai chhuana che ukha khatiang khan lalpa in pathian in mi hlo te chunga chuan ati zelang lalpa in pathian chuan an zinga khoi ngal atir le ngalang aladam in laka biru te chu an boral vek thlangin anni chu in hlau tur ani lo lalpa in pathian chu in zinga a om si a pathian ro pui tak ti bai om tak mai chu lalpa in pathian chuan chung hnam te chu zoi zoi in ano chua sak hret hretang cheu a in ti boral ngal mai tur ani lova chu ti lo chuan ramsa te in poi khoi khopin an lo pung mayang an boral ma lo chu lalpa in pathian in ape ang chewa buaina men lovin ati buayang an lal te chu in kuta ape anga a hming chu van hnuai ata hi in thai bo dai tur ani in ti boral der thlengin a chel tur che utuma reng reng an om lawang an pathian lem siam chop te chu in hal tur ani chumi a tangkarwa emo rang ka chake mo chu in I tur ani lawa in tan in la tur ani heklo chu ti lo chuan in ok da ange lalpa in pathian ngain thilten om ani si a in chunga thilten om la lutin chu thil ang chuan an chhedonga I in siam tur ani lo ten na men lowatenin in hole tur ani an chhedong thil ani si a bungriat na ram thatak nei tur nungdama in oma in lo punzela pek tur cheuwa in pile pu te ne nalal panchia achamram chu in valwa theinan thu pek vo ina ka pek chu hi zom turin in fim khur tur ani tin a thu pek te chu in zom don nge don lo in dil ru hriat nan fia tur le ti hre om tur cheuwa thalera kumsomli a hruaina zong zong cheu kong chu hreng ro u mihring hi changchavin an nung lova lalpa ka a thutin chuakin an nung zok ani ti a hriat tir theinan cheu a ti hre om cheu a in tram te aphala in hriat ngai lo in pi le pu te po in an hriat ngai bik lo mana chuan a chom cheu a heng kumsomli chung hian in silfen te chu in sin chul lova in ke te po avung lova tin mi in afa athunun thin angin lalpa in pathian chuan athunun thin cheu ani ti in rilru in hrengreng ro u tin akong zo tur le ama chu tri turin lalpa in pathian thupek te chu in zom tur ani lalpa in pathian chuan ruam le tlang atanga lo chuak lui tuite tui khur le tui thuk tak omnaram bu te barli te grape te theipui te pomegranate te omnaram hriak nei olive le khoizu omnaram cham lova chang in ei thin na turam cham lova chang in ei thin na turam engma in tlak cham lo na tur alung te chu thir atlang te chu dar lai chhuah theinaram thataka chuan a hruai lut don si chu a in eya in tlai hle hun chuan ram thatak apek chu awang chuan lalpa in pathian chu in fakang lalpa theihil lo tura fim khur tur athupek te arorel te adan te vo inaka pek chu hi zom lovin lalpa in pathian chu in theihil da rualange fim khur ro u chu ti lo chuan in eya in tlaya in thatak te in saka in lo hun le in ran rol te in beram rol te alo puna in tangkarwa te in rangkachak te alo puna in thil nei zong zong te alo pun hun chuan in dil ru te alo chapowanga boya ta ai kupta ramatanga hruai chuak tu che ulalpa in pathian chu in theihil mayang ani chuan thler zau tak le rap thlak tak rul chuk na mi te le khomol kai kwang te omna tui om lo na ramrawa a hruai tlang che u a mei lung lung puya tangin tui ati chhuah sak che u a in pi le pu te hriat ngai lo mana chuan a chom che u a tun hnulam thuwa in that theinan ati hre om che u a fia theina tur che u in tin heng kan sum le pai te hi keima ni chakna le kan kut koi ani in tiril ru da ange fim khur bok ro u tuna ange anga in pi le pu te hne na chichama thu thlun chu ati nge na turin lalpa in pathian chu hreng ro u sum le pai de chhuah theina pe tu che u chu ama chu ani jok asin tin heti hi ani anga lalpa in pathian chu in theihngila pathian dang te in zuya an rong te in bola in biak vai chuan in boral nge nge yang ti vo ina hian ka hriat tir cheu in ma a hnam dang te ati boral angin nang ni po in boralang lalpa in pathian o chungai thadu lo in ni don awangin bungkwa na mi pui thu o ilo
o Israel mi te u ngai thla te u anak ho chu tu in nge chelang I an ti thin in ai ro pui le thil ti theizok nam kho pui van tonga kul nei le ro pui tak milian tak sang pui pui in hriat to sa anaka thla teram chu valwa turin tuna chuan Jordan lui chu in kan don ta a chu wangin lalpa in pathian chu kan ral mang mei anga in ma akal thina chu ani ti tuna hian hre u ani chuan anni chu ati bora langa ati tlom sak ang cheua ti chuan lalpan in hne na asoi to ang khan anni chu in hnot chhuak anga in ti boral thuai mayang lalpa in pathian in atho a hno chhuah sak nu che u chuan kan felna awangin heram hilwa turin lalpan min hruai lut ani in rilru in ti hau su u heng nam te hi an sual awang zokin ani lalpan a hno chhuah sak don che uni in fel awang emo in rilru dik awang emo in anram chu in lua don lova heng nam sual awang le lalpan in pu abrahamate isakate zakopate hne na a che cham chu a che cham thu ti nget turin lalpa in pathian in anni chu a hno chhuah sak che u ani zoke chu wangin heram thatak hi in fela wanga lo turin lalpan a pe che u ani lo ti hre u nam lu lul tak in ni si a thalera lalpa thin in ti ur thin zia te kha hreng ula theihngil su ai kupta ramata in chhuani atanga he mi hun in lo thlen thleng hian lalpa chunga helmang in ni a hore pa po khan lalpa thin ti ura ti boral hial tur che u in lalpan athin ri lalpa athin rima lungphek in hne na lalpan thu thlun na lungphek la turat langa ka han chholai khan ni somli le jan somli tlanga chuan ka han oma changpo ka eilowa tuipo ka in heklo tin lalpa chuan lungphek pahni pathian kut zunga ziak chu mi pe a chumi a chuan in pun khom ni atlang chunga me atanga lalpan in hne na thu asoi zong zong kha chuanga tin ni somli le jan somli hnuwa chuan heti hi ani a lungphek pahni thu thlun na lungphek chu mi pe a tin lalpa chuan ka hne na thola heta ta hi chuk thuai ro ai kupta ramata I hruai chhuwa imi te chu an inti chhia imi te chu an inti chhiat zo ta khu zo tura thu ka pek konga ta chu an peng tapang maya milem chhun chop an in siam tak mai khu ati a tin lalpa chuan he mi te hi ka ena ka enin ngai te nam lu lul tak an ni an ma ni ti boral tur le van hnuai ata an hming thai bo turin ka ti in ka han ti te ang tin nang hi an ma ni aya nam thil ti theile ro puizo ka siam te ang che ti in min beboka chu ti chuan tlanga ta chu ka let thla a tlang chu akang ta a thu thlun na lungphek pahni chu ka kut khing ni in ka kenga tin ka han thira ngai te u lalpa in pathian chunga in lo sualta a bong no lem chhun chop in siama lalpan thu apek che ukunga ta chu in peng tapang maya tin lungphek pahni chu ka choya ka kut khing ni ata chu ka paya in mit mu a ka tike a tin ma na ka ti ang khan ni somli le jan somli lalpa ma a ka bok khupa a thin ti ur tura lalpa mit mu a in thil ti swal tak in swal na zong zong awangin changpo ka eilawa tuipo ka in heklo nang mani ti boral tura lalpa thin urna a thin rim na le lung ni lo na satak chu ka hlau si a nima sela chu mi tumpo chuan lalpan ka thu chu mi ngai thlak saka tin lalpa chu arona ti boral du hial khopin a thin ura nima sela arona po ka tong trai sak ngal boka in sualna awanga in siam bong no lem chu ka la a ka hala ka chusoma vaivut angin ka rod dip dera tin adip chutlang atanga luilo luanga chuan ka paya tin tabera a te masa a te kibrot hat tawa a te po lalpa chu in ti thin ura tin lalpan ram ka pek che uchu han lo ro u ti akades barne atanga atir lai chu khan lalpa in pathian thu pek chu in helsana ama chu in ring lova a o chu in ngai thlabok heklo ka hria tir che u ata lalpa chunga helmang mi in renga chuti chuan lalpan ka ti boral don ati che u awang khan lalpa ma a ka bok khupa ni somli le jan somli ka bok khup kha ka bok khu kha tin lalpa hne na chong ka tong traya o lalpa pathian ro puina a itlan kuchak taka ai kupta ramata itlan chhuwa imi tele iro chante chu ti boral suang che
ichia lo Abraham ate Isaac ate Jacob ate chu sharengla he mi te ho hi an lul zia te an sual zia te an sual zia te a en suang che chuti lo chuan imi hruai chhuana rama mi te chuan lalpan aram tiama chuan a hruai theilo awang le a huat awangin thalera tha turin a hruai chhuak ani an ti da ange I thil ti theina ro pui takle iban phara I hruai chhuwa imi te le I ro chante ani miau sia kati a bung som na mosian thu pe ka dong le chu milai chuan lalpan ka hne na lungphek pahni manami angkha cher le la tlanga ka hne na local la thingin bom siam ro tin mana lungphek iti ke tak te a thu chuang kha lungphek a te chuan ka zia kanga boma chuan I da don nia ati a ti chuan thingri thingin bom ka siama manami ang lungphek pahni ka chera lungphek pahni chukengin tlanga chuan ka chowa tin lungphek a te chuan a hma sa ziak ang in pun khom ni a tlanga me atanga lalpan in hne na asoi thu som pek chu aziaka lalpa chuan mi pe a tin tlanga ta chu ka let thla a lungphek chu ka bom siama chuan ka da a lalpan thu mi pek angin chu ta chuan om ta renga tin Israel thla te chu birot benne zakan atangin mosera a ankala chu ta chuan aruna chu athi a ta chuan an phuma tin afapa Eliazaran a ai o in pui thiam na athoka chuta tang chuan gudgoda a ankala tin gudgoda atang chuan tuitam naram zot batha a ankala chu milai chuan tun thlenga lalpa thu thlung bom zona lalpa ma a arong bola a hminga mal som saktu ni turin levi chi chu atisanga chu wangin levia chuan a unau te zinga chanvo po ro chan po anei lova lalpa in pathian in a hne na asoi angin lalpa chu a ro chan ani tin ama ang bok khan tlanga chuan I somli le jan somli ka oma tin chu mi tumpo chuan lalpan ka thu chu angai thla a lalpa chuan ati boral du talo chu ani kha tin lalpan ka hne na thola mi pui te ma hroi ro an mani pek tura an pi le pu te hne na chichama ka tiam ram chu an lu atura ni ati a pathian thil phut khaile Israel mi te u in lakalalpa in pathian in aphut chu engma dang anilowa in thatna tura lalpa in pathian tia akong zong chu zo a ama mangaya in thin lung zong le in ril ru zong a lalpa in pathian rong bola lalpa thu pek te adan te zom tura tuna thu ka pek che upom hi ani ngai te u van le leilung le achung om zong hi lalpa in pathian ta vek ani a nima sela in pi le pu te mangai chu alom zong ani a nam dang zong a in nang ni ho hi anam thlan in lani ta chewa chu wangin in thin lung mor vun tan ula ti mo to su lalpa in pathian chu pathian te pathian ho tu pathian ro pui tak chak tak ri bai om tak tu ma du sakbik nei lova tham na po langai lo ani si a panei lo te le mei thai te chu fel takin ro arel sak thina ramdang mi te chu eitur le silfen te pe in amangai thina chu wangin ramdang mi te chu mangai ve ro u nang ni po ai kuptar ma khan ramdang mi in ni kha lalpa in pathian chu in tri anga ama rong chu in bolanga tin ama chu in wan tlatanga a hming chalin chia in cham tur ani ama chu in faktur chu ani heng in mita in hmu tak thil ro pui takle rap thlak takte ti saktu chu in pathian ani in pi le pu te chu ai kuptarama somsari an chuka tu na chuan tamlama wana arsi zatin lalpa in pathian in ati tamta chu ani bung som pakhatna lalpa ro puizia chu wangin lalpa in pathian chu in hmangai na thuro chhia te adan te aro rel te athupek te in zom fo turani tuna hian hre ro ukhai lalpa in pathian thunun na te aro puizia te aban chak zia te aban phar zia te achin chhia na te athil ti ai kuptaram chunga ai kupta lalfaro achung le aram chung zonga ati te ai kupta sipai ho le an sakor le an tolai lir chunga athil ti te an lai che u a tuifin riat sen tui avur tir zia te tun thlenga lalpan ati boral zia te
he mi hmunin thlen hma lo zonga thalera in chunga athil ti dan te Reuben afa Eliaba fapa da thana le Abirama te chunga ati dan te lein aka a ana Israel mi te zong zong zinga an ma ni le an chung tele an puan in tele an ran hruai zong zong alem vek dan te hrelo in thla te hne na soi kanilawa in mit nge yalal pan thil ro pui tak ati zong zong mutu te hne na ani zo ke ram tiam nom tur zia chu wangin in lo chaka lua tura in vapan ram chu in lua theinan le note tuile khoi zu luan na ram in pi le pu te le an thla te pek tur lal pan chhia acham rama chuan in chen rei theinan tuna thu ka pek che u thu pek zong zong te hi in zom tur ani in valua tur ram chu in lo chhuana ai kupta ram thlai huana chi in tua in ke atui in lei thin na ang ani lawa in valua tur ram chu tlang te le ruam van ruwa atui dong ram ani zoka lalpa in pathian zon chhuwa ram ani a lalpa in pathian mit chu kum thara tanga atop thlengin a foreng thin tin heti hi ani anga lalpa in pathian chu hmangai tur le in thinlung zong zong le in rilru zong zonga arong bol tura ka thu pek tuna ka pek chu hi thahnem ngai taka in zom chuan in ram ruwa tui chu a hun taka ruwa tui tla hmasa le ruwa tui tla hnung chu ka pe ang cheu a ti chuan in bu te in oin te in riak te in senglut theyang in ran te tan po in rama hlobet te ka omtir bokanga nangni po in eyanga in tlayang fim khur ro ukhai chuti lo chuan in thinlung chu bumina omanga in penganga pathian dang rong te in bolanga in bemai da ange chuti ani chuan lalpa thinin chunga alo thokanga van chu akharanga ro asur lawanga leichuan ara achhuwa lawanga ti chuan lalpa pek che uram thatak ata hi in boral thuai mayang chu wangin heng ka thu te hi in thinlung le in ril ruwa khung ula chin chiana atan in ban in zem anga tin in mit le mit in kar chal hren na atan a ombok turani chung chu in fa te in zirti ranga in ina in thutlai te konga in kallai te in mutlai te in tho hun te in soi thin turani tin in kong ka bianga te in kong khara te in ziak turani ti chuan in pile pu te pek tura chhia acham rama chuan in dam chung ni le in fa te dam chung ni chu leichunga van ni angkhian ati sayang lalpa in pathian chu hmangai tur le akong zong zong zo tur le ama vuan tlat tura thahnem ngai taka heng thu ka pek che u thu pek zong zong hi in zom phot zongin lalpa chuan heng nam zong zong hi a hno chhuwa sakang che u a in ayaro puizok le thil ti theizok nam teram chu in lo ang in ke pha in ra apiang chu in ta ani anga thaler atang le Lebanon tlang atangin lui Euphrates lui atang chuan thanglam tuifin ria thlengin inram ani ang tuma reng reng in an chel lawang che u lalpa in pathian in hne na asui to ang khan in vara turam zong zonga chuan nangma ni tri na le hlauna a om tirang ngai te u vo ina hian in ma a mal som na le an chhia ka da a lalpa in pathian thu pek te tuna ka pek che u hi in zom chuan mal som na lalpa in pathian thu pek te chu in zom lova in hriat ngai lo pathian dang te betura ka thu pek che u in pension ero chuan an chhia tin heti hi ani anga in valua tur ramalalpa in pathian in a hruai lu che hnuwa chuan mal som na chu gerizim tlanga in da anga an chhia chu ebal tlanga nitlak na pia araba a om kanan horam Gilgal zone Mores Sosir Jordan ralami anilom ni lalpa in pathian in apek che uram valua tur chuan Jordan chu in kan tur ania in lu anga chuta chuan in omang tin tuna in ma akada dan le ro rel zong zong chu zom turin in fim khur tur ani mung som pahni na pathian biak na tur mun pakhat lalpa in pile pu te pathian in apek che uram in lo a leilunga in om chunga fim khur taka in zom tur dan te le ro rel dan te chu heng te hi ani in valua tur ram nam ten tlang lian te tlang te te thing hring tin hnuai te a an pathian te rong an bol na hmun zong zong chu in ti chevek tur ani an mai cham te in ti chimanga an lungphun te in ti som vek anga an asari te in hal tur ani an pathian lem siam chop te chu in ki sakanga chuta an hming chu in thai bo tur ani chu tiang chuan lalpa in pathian chunga in ti tur ani lo
lalpa in pathian in nam zong zong zinga a hming omna tur hmun ala ruat tur chu in zong zok anga chuta chuan in kal tur ani chuta chuan in halral thil hlan te in thoina te in soma pakhat te in kut then thil hlan te in thutiam te in du thu a thil hlan te in ron rol le in beram rol zinga piang hma saber te in ron la tur ani in chuta chuan lalpa in pathian hma a in eyanga in kut koi lalpa in pathian in mal asom na che uwa chuan hlim takin in om tur ani in chung kwa in mitin in mani thati zong ang maya tu na kan ti ang hian in ti tur ani lo lalpa in pathian in apek che uram le chol na chu in la thleng ri si lova jordan lui in kaya lalpa in pathian in alu atir tur chewa in oma him taka inom theina tura in vela melma zong laka achol tir huna cheu ero chuan heti hi ani anga lalpa in pathian in ahming om tir na tur aruat huna run lak tura kati zong chu chuta chuan in ron la tur ani in halral thil hlante in thoina te in soma pakhat te in kut then thil hlante lalpa hne na in tiam tha te chu tin lalpa in pathian hma a chuan hlim takin in omang nangma ni le in fapa te in fanu te nen in boy pa te in boy nu te nen in ina om levi ho te nen anni chuan in zinga chanvo le ram nei ve si heklo mun in hmu na apianga in halral thil hlan te hlan mai lo turin fim khur ro ukhai in nam te zinga lalpan alaruat tur muna chuan in halral thil hlan te chu in hlan zo kanga chuta chuan thu ka pek zong che uchu in ti tur ani ama ero chu lalpa in pathian in mal som na adon tir che u ang zelin in nun na in achak ang chu in thava in talanga asa in ei theyang thiang hlim lo te le thiang hlim te po in sangai te sakhi te ang hi chu an ei theyang athisen ero chu in ei tur ani lo tui angin leya in lei bu tur ani in ina chuan soma pakhat in bu te in oin te in riak te le in ran rol le beram rol zinga piang hma saber te in thutiama mi te in du thu athil hlan te in kut then thil hlan te chu in ei theilawang lalpa in pathian in hun alaruat tura lalpa in pathian hma a in ei jok tur ani nangma ni le in fapa te le in fanu te in boy pa te in boy nu te in khwa om le vi ho te nen lalpa in pathian hma a in kut koya pianga hlim takin in om tur ani in rama in om chung zong le vi ho chu thlo turin fim khur ro u lalpa in pathian in atiam che u anga in ram ati zawa in nun na in sa ei acha ka wanga sa ka eyang in ti huna chuan in nun na in achak zong apiang sa chu in ei theyang lalpa in pathian in ahming om na tur chu in hlatluat tuk chuan thu ka pek cheu ang khan lalpan apek cheu in ran rol le in beram rol zinga mi in talanga in nun na in achak ang zong chu in ina in ei tur ani sangai sa te sakhi sa te in eyang sangai sa te sakhi sa te in ei ang mai in eyanga thiang hlim lo te le thiang hlim te po in ang khat rangin in eyang thisen ero chu ei lo turin fim khur ro u thisen chu nun na ani si a nun na chopin sa chu in ei tur ani lo in ei hau lo tur ani tui angin leya in leibo mai tur ani in ei tur ani lo ti chuan lalpa mit mo at thil dik in ti hian nangma ni le in hnu a in fa te tan ala thadon nia in thil thiang hlim te le in thutia mami te chau keng ula lalpan hun alaruat tura chuan kalang che u tin lalpa in pathian mai chama in halral thil hlan chu asa le athisen in hlananga in thoina thisen te chu lalpa in pathian mai chama chuan in chung chuak anga asa chu in eyang heng thu ka pek zong che u hingun takin ngai chang ro u ti chuan lalpa in pathian mitmu athil tha le thil dik in ti hian in tan le in hnuwa in fati tan kum kho in ala thadon nia milim biak lo tur lalpa in pathian in vanhe tur namte ati bo sak chewa anram in loa in khosak nuwa chuan ti borala an omna anga khan in o velo na turin fim khur ula heng namte hian engtin nge an pathian rongan bol anti angin keini po in iti ve ang u ti in an pathian te chungchang thu te zot vel su u
chutiang chuan lalpa in pathian chunga in ti tur ani lo an pathian chunga chuan lalpa ngaya thil ten om tin reng a huat tak mai te chu an ti thina an fapa te an fanu te ngei po an pathian te tan an hal thin ani ti tura thu ka pek chu apiang chu in ti tur ani in bel cha tur ani lova in ti kiam tur ani heklo bung som pathum na in zinga zol nei emo mang nei tu emo an lo oma chin chiana emo thil mak emo an entir chewa chin chiana emo thil mak emo an entir chewa lo thlena in nga in hriat ngai lo pathian dang izuyang ukhai an rongi bolang u in hena an ti chuan chu zol nei emo mang nei tu emo thu te chu in pom tur ani lo lelpa in pathian chuan in thinlung zong zong le in nun na zong zong in lalpa in pathian chu in hmangai lo ti hriat nan a fia chu ani e lalpa in pathian chu in zuyanga ama chu in tri anga a thu pek te chu in zomanga a thu soi te chu in pomanga a rong te in bolanga ama chu in wan tlat tur ani tin chu zol nei emo mang nei tu emo chu ti hlum tur ani ai kupta ramata hruai chhuaka boya ta tlan tu chu lalpa in pathian in zo tur thu apek chu konga ta chu tipeng tur chu a lalpa in pathian chunga helna thu asoya wangin chutiang chuan in zinga thil thalo chu in ti bo tur ani I u nau pa emo I fapa emo inu pui pomla emo I thian bul emo po in thla tu telabia ngai lo pathian dang te beturin an thlem thei chu a in bul hnaya cheng te pathian emo ram hlat taka cheng te pathian emo beturin an ron thei chuwa ma se chu tiang mi chuan an thlem thlutur chu ani lo an thuron chungai thlasu ang chu in in thupin in zo tur ani heklo in ti hlum nge tur ani zoka ati hlum turin kut I thlang masa anga chu min hnuwa mi pui zong zong in lungin in deng hlum tur ani ai kupta ramatanga boya ta hruai chuak tu che uplalpa in pathian hne na ta ti pen na che u azona wangin ti chuan Israel mi zong zong in an hria anga an hlavanga in zinga chu tiang su aswal reng reng chu an ching to lawang lalpa in pathianin in omna tura apek chu in khopa khata chuan in zinga ta mi duk dak lo then khat lo chhuaka chu mi khopuya mi te chu in hriat ngai lo pathian dang te beturin an hruai bo ti thu soi in hriat chuan zot vel ula zong chhuak ula thahnem ngai takin zot ro u tin ngai te u thu di kalo ni a chutiang thil ten om in zinga ti ani ti hriat chian ani chuan khandain chu mi khwa a om te chu in ti hlum nge tur ani a chhunga om zong zong ran rual te nen khandain in ti boral vek tur ani tin rallak sum zong zong chu kholaya in lakho manga tin khwale rallak sum zong zong chu lalpa in pathian hne na pum hal thil lana in halanga leipong mai ani kum khwa anga din ani le to lowang rallak sum chu a engama in khoi tur ani lo lalpa chuan a thin urna na sa tak chu alam le tanga zanga ina a hmu ti rang che u a khonga yang che u lalpa in pathian mitmu a thil tha ti tura thupek zong zong tuna ka pek che u hi in zom phot chuan ati pung don che unia in pi pu te hne na chhia alo cham to angkhan bung som palina mithi sundan diklo lalpa in pathian fa te in ni a mithi awangin in zai tur ani lova in mitmul in met kong tur ani heklo lalpa in pathian tan nam thiang hlim in ni si a leilunga nam zong zong zinga apwal bik ni tur lalpan athan chu in ni a sathiang le thiang lo thilten om reng reng in ei tur ani lo heng sa te hi ani in ei thei tur chu bong pa te beram te kel te sakhi te sangai te sakhi pa te sathar te ram kel te ram loi te ram beram te hi tin satin reng tinka ka tinka chhuak chothial non chi to phot zinga mi chu in ei thiang ama ero chu heng cho po thial non si an tin po kak si te hi chu in ei tur ani lo sahong sei te zupui te sa zupui te hi cho chu an thial non na a antina kak lo awangin in ta na bol hlo ani tin vok hi atin chu akak na a cho a thial non lo awangin in tan a bol hlo ani asa in ei tur ani lova arwang po in khoi tur ani lo tuya cheng zong zong a heng te in ei thiang
pang parle phulhip nei to phot chu in ei theyanga pang parle phulhip nei lo piang chu in ei thei lawang in ta na bolhlo ani savathiang hlim zong zong chu in ei theyanga heng te ero hi chu in ei tur ani lo mu puite lungdup te mu arla te mulukol te ngoi hup te mu te chi reng reng te chauak chi reng reng te savasang te vabak te tuifin ria sava te mu chi reng reng te shrang kir te chimbuk te chingpirinu te chimbuk sialki te tui valong te mulukol te luidung mu te kanglai te dil sava chi reng reng te chuang tuar le bak te thanei ke akal chi zong zong chu in tan thil bol hlo ani a in ei tur ani lo savathiang hlim zong zong chu in ei theyang ama athi chu engma in ei tur ani lo in ompui ram dang mi te ei atan in pe theyanga nam dang mi te hne na in hral thei bokang nang ni zong lalpa in pathian tan nam thiang hlimin ni si a kel no te chu apui hnu te in chhum tur ani lo soma pakhat pek tur kumtin in lova thlai ho zong zong soma pakhat in ti hrang nge nge tur ani lalpa in pathian tri na chang in lo hriat fo theinan soma pakhat in bu te in oin te in hriak te le in bong rual le in beram rual zinga piang ma saber te chu lalpa in pathian ma a hming omna tura ala ruat tura chuan in ei tur ani lalpa in pathian in malla som hun che u a lalpa in pathian in a hming omna tur ala ruat tur chu a hlat lu tuka wanga in tan kong a thuiluat tuka in ken theilo chuan poisa a in chantiranga poisa chu in kenganga lalpa in pathian mun ruata chuan in kal tur ani tin poisa chu in ril ruwa in du ber bong pa emo beram emo wain emo zupui emo in ril ruwa in chak zong apiang atan in hmanganga chuta chuan lalpa in pathian ma a in eyanga lim takin in om tur ani nang ni le in chung te nen levi ho in omna a om te chu thlau thlau suang cheu in zinga chanvo po ro chan po an nei ve si lova kumthum avei kuma piang in chumi kuma in thil hong zong zonga soma pakhat chu in la khom vekanga in omna a in da turani tin in omna a om levi ho po in zinga chanvo ro chan po nei ve lo tele ram dang mi tele pa nei lo tele mei thai te chuan an eyanga an lo khosa ve theyang ti chuan lalpa in pathian in kut koi zong zonga chuan mala som don che unia bung som panga na kum sari na tin kum sari avei kuma piang in ngaidam na in siam turani ngaidam dan chu hetiang hi ani leiba nei tu apiang in an then omte an lo puk tir chu an ngaidam turani a then ompo a u nau po a thing lui turani lo lalpa ngaidam na chu puan ani to awangin namdang mi chu in thing lui theyanga ama ero chu in ta engpo in u nau te lo man chu in ngaidam turani heng thupek tuna ka thupek zong zong che u hi pom tura lalpa in pathian o chu thanem ngai taka in zom phot chuan mire thei reng reng in nom hau lawanga lalpa in pathian in lo tura apek che urama chuan lalpan mala som nge nge don che u ani lalpa in pathian chuan atiam che u angin mala somang che u a nam tam takin puk tiranga nangni ero chuan in puk lawang nam tam tak chunga ro in relanga in chunga ero chuan ro an rel ve lawang lalpan ram apek chu in omna a in unau te zinga re thean om chuan in unau re thei te laka chuan in rilru ti khau su ula kom hek su an laka chuan in thil phal nge nge turani a an tlak chamna a an mamo phushuk na khop in puk tir turani ngaidam kum sari na chu alo thleng don ta ti in unau re thei te chu mumo a engma pedu lovin in thinlunga diklo taka ngai tu ana omlo turin film khur ro chuti lo chuan ani chuan i chungchang thuwa lalpa a awanga intan sual alo ni da ange in penge nge turani a tin in pe khuna po in thinlung a hnur hau lo turani chutiang thilawang chuan ani lalpa in pathian in thil ti zong zonga le in kut koi zong zonga mal asom don che uni churama chuan mere theite omlo lai a omdon si lawa chu wangin in rama in unau te chunga te tla cham te chunga te in mere theite chunga te in thil phal nge nge turani ti in thu ka pe che u ani Israel mi boy endan tur
in unau hebrai pa emo hebrai nu emo in hnen an shrala kumrukin rongan bol chuan kumsari kum chuan in chhuatir turani tin in chhuatir hun chuan kutbeng in chhuatir turani lo in beram rolami te in hruyami te in oin sor khurami te uilo takin in peturani lalpa in pathian in malasom dan chuang zel in peturani ai kuptarama khan boy in ni to a lalpa in pathian in atlan che uti kha in shreng turani chu wang chuan ani tuna hian heng thu hi ka pek che uni tin heti hi ani anga nangma ni le in chung ko an ngai na ta wang le in ti thiam awanga in hena ka chhuwa san lowang che u an ti tlat chuan thir zumin la anga kongkhar chhana an beng in vitanga ti chuan kumkhwa in boy an ni ang tin in boy nu po chu tiang bok chuan in ti turani chhuatir chu thil hara in ngai turani lo in hlo fa tho le ni in hlo fa tho le ni thokin kumruk in rong an bol sak to si che u a tin lalpa in pathian in thil ti apianga mal asom zel ang che u ran piang masaber lalpa ta in ran rolte in beram rolte zinga apa piang masabera piang te chulalpa in pathian pola in peturani in bong pa piang masaber chu na thoka in chhor turani lova in beram rolte zinga piang masaber mul chu in me turani lo lalpa in pathian ma kumtin in lalpan hun alaruat tura chuan in ei turani nangni le in chung tenen soisel kaina nei akebaye mo amit dele mo soisel kaina nei to phut chulalpa in pathian hne in thoinan in mang turani lo nangma ni omhuna in ei turani thiang hlim lo tele thiang hlim te po in heng sangai te sakhi te ang hi chu in ei thiang athisene ro chu in ei ho turan in ei ho lo turani tui angin leya in leibu mai tur ani bung som parukna kalhlen kut abib tha chu thlasera nei ula lalpa in pathian ta na kalhlen kut nan mang ro u abib tha hian ani lalpa in pathian chuan ai kuptarama ta zana a hruai chhuah che uni lalpa na hming omna la ruat tura chuan lalpa in pathian hne na in beram rol zinga mi le ran rol zinga mi in kalhlen kuta in thoi tur ani changdoi dim tel nen in ei tur ani lo in dam chung zonga ai kuptaram ata in chhuani chu in hria reng theihnan ni sari changdoi dim tel lo she om na chang nen in ei tur ani ai kuptaram atang chuan man mo taka chuak in ni kha in ram chunga ni sari chung chu doi dim reng reng om tur ani lova tin ni khat ni tlai lama in thoina sa chu zan khwa in a tuk jing thlengin engma a om tur ani lo lalpa in pathian in a pek che u in omna khoya ma kalhlen kut in thoin in thoi theilowanga lalpa in pathian in aming omna a alarwa tura chau chuan ani ang chuta chuan ai kuptar mata in lo chhuwa hun ang tlai lama nitlaka kalhlen kut in thoin in thoi tur ani a tin in ronga lalpan hun alarwa tura chuan in eyanga tin zinga in holi anga in puan ina in kal tur ani ni ruk chung chu changdoi dim tel lo in ei tur ani tin ani sari ni chulalpa in pathian tan in khom pui thiang him ani anga na in thok tur ani lo polkut cholkar sari in chhu tanga in bu seng tran ni atangin cholkar sari chu in chhu tur ani lalpa in pathian in mal asom chuang zel in de chwa zinga mi ma ni du thu athil han chu hlanin lalpa in pathian tan cholkar kut in nei tur ani tin lalpa in pathian in aming omna alarwa tura chuan nang ni nen in fapa te in fanu te in boy pa te in boy nu te in omna a om levi ho te in jing omram dang mi te panei lo te mei thai te nen lalpa in pathian ma a hlim takin in omanga tin ai kuptarama khan boy in ni ti in shreng tur ania tin heng dan te hi film khur takin in zom tur ani bok te kut in hruyata le in oin sor khurata in che khom zo a ni sari chung bok te kut in nei tur ani in kuta chuan nang ni nen in fapa te in fanu te in boy pa te in boy nu te in omna a om levi ho te
ramdang mi te panei lo te mei thai te nen hlim takin in tur ani lalpan hmun ala ruat tura chuan lalpa in pathian ta ni sari in kut tur ani lalpa in pathian in thil ho zong zonga le in kut koi zong zonga temal asomang cheu a lom tak clear in don nia kumtinin mi pa zong zong te chu voi thum lalpa ma a mun ala ruat tura chuan an in lan tur ani changdoi dim tel lo ku ta te cholkar ku ta te bok te ku ta te tin lalpa ma a tuma kudruakin in lan tur ani lova lalpa in pathian in mal somna adon tir cheu angzelin mitinin an thei ang tok an petur ani dik taka thurem dan tur lalpa in pathian in apek cheu in kul kongka zong zonga in hnam angzelin rorel tu tele ho tu te in siam thawanga mipui te ro fel takin an rel sak tur ani diklo takin ro in rel tur ani lo tuma du sakbik in nei tur ani lo thilpek in la tur ani heklo thilpek chuan mi fingte mit ati del saka mi felte thu ati kholo saksi thina lalpa in pathian in apek che uram chu nungdama in lua theinan a fel chawa chu in zon tur ani lalpa in pathian mai cham in la siam tur sira chuan thing engchima in aseri in din tur ani lo lalpa in pathian in a huat zong lungpo in phun tur ani heklo bung som pasari na bong pa emo beram emo soisel kai le thatlo na nei reng chuan lalpa in pathian hne na in thoi tur thatlo na nei reng chuan lalpa in pathian hne na in thoi tur ani lo chu lalpa in pathian tan thil ten ani si a in zinga lalpa in pathian in apek cheu in na khoya po mipa emo meichia emo po thuthung bo che a pathian dang rong va bola ka thu pek lo ni emo tha emo vanami reng bia a lalpa in pathian bitmu athil thalo ti an oma an hril chi a nangin ilo hriata thahnem ngai taka izo a in zo a tin ngai te alo dika thu achian chi achu tiang thil ten Israel te zinga ti alo ni chuan chu thil swal ti tu mipa emo meichia emo chu in kul kong khar pona mipa emo meichia emo ngei chu in hruai chuakanga lungin in deng hlum tur ani hretu pahni emo pathum emo ka atangin thitur chu ti hlum tur ani a hretu pakhat ka atang chuan ti hlum tur ani lo ti hlum na tura chuan hretu te chuan kutan thlak masa anga chu mi hnuwa mi pui zong in chu tiang chuan in zinga ta chu thil thalo chu in ti bo tur ani thisen in chhuwa thuwa te sumle pai thuwa te in vuak thuwa te in omna a in khinna thu renga in tana rel har salutuk alo chuan lalpa in pathian in hmun ala rawat tura chuan in kalanga chu mi huna pui thiam levi ho tele rorel tu te hna chuan in kalanga in ronanga tin annin thu ti thluk dan an lo ko mu don che unia ti chuan nangnin lalpan hmun ala ruat tur atanga thu ti thluk dan an lo ko mu che u ang chuan in ti anga an zirtir che u ang zel in fim khur takin in ti don nia thu ti thluk dan an lo zirtir che u le rorel dan an lo hril che u ang zel chuan in ti anga thu ti thluk dan an lo ko mu che u chu dinglama emo veilama emo in pensan tur ani lo lalpa in pathian ma a rongbol atang thin pui thiam le rorel tu thu pom lova tiluya piang chumi chu ti hlum tur ani Israel zinga ta thil thalo chu in ti bo tur ani ti chuan mi zong in an hria anga an hlavanga an tilui le to lowang lal nei dan tur lalpa in pathian in ram apek chu in va thlena in va lua in va oma kan vela hnam zong te ang bukin lal in neyang u in ti huna chuan lalpa in pathian in athlana ngei chulala in nei tur ani a in unaw zinga mi pakhat in lala in siam tur ani namdang mi in unaw ni lo chu nangma ni optu atan in siam tur ani lo ama ero chu sakor anga tur ani lowanga sakor anga theinan ai kupta ramami tenen chuan in thurwal tur ani bok heklo lalpa chuan tuna china chuan chu milama chuan in le to tur ani lo in hnena ati to tlat si a aril ruwa wa bolo nan nupui pu anga tur ani lova
tangkarua le rangkachak po anga tur ani heklo tin heti hi ani anga aramlal thutlenga a thuthun chuan puithiam levi ho te kol thin dan hi le khabua aziak chhon tiranga akolanga adam chung zong achia thin tur ani heng dan le heng thura zong zong hi poma zoma titura lalpa apathian tri dan azir theya aril ru a unau te chunga ada lova dinglama emo veilama emo thupek chu a pen san lo na tur le Israel te zinga ama le athla te arama hian an dam rei pha nan achia thin tur ani ti zong hini le ri se lalpan kan thu chiar te mal min som sak theu ro se amen